Aresto chuanin man mo takin bus station chu apana chu ti lai chuanin an hnu chuanin raipur chung chuanin Aresto chu aron ko lom loma Aresto hena chuan Aresto khoi takin min kalson lul su heti rongot hi chuan min kalson theilawang khoi takin kalsu ti im Aresto an pa chu angen lom loma enu ming hi Samantha ani Aresto chuan an lu hena chuan engkim kan soifel to ni lom ni helai hmuna hian ka khosapi to lova ibula po hian kom pe to lo tin ka nupui tan ka du to bok lo che ka hril chiang thukhat viau to che ni lom ni ka hmangai to lo che a nang ai tha mei chia min hmangai tu boki ka hmu to ni chu chu chiang takin hriang che miron ti boi to reng reng su a lo ti hmia mai Samantha chon Aresto thil the ni don em ni ifiam thu to ro iti mai to ro chu tiang chu thil the ni don em ni ti in aril ru chu andat mel hle maya Mahse Anesto chuanin ka fiam thulo ka ti tak takani hilai hmuna karon kalen chan po hi nupui dang ka nei don wang ani hilai kan in le lo kan ram te hi ka tiral vek to ani kan in nei sen sowatan chung song song chu man ka duwa chumi wang chuwa hilai hmuna ron le le hi kani ati a Samantha chuanin khongai takin kalsu min kalsan lul su ti in apasal kuta chuan huanin atrap zoi zoya Mahse Anesto chuan khati khan min chel su kalau ki le na chan po tu na chiek takin ka hril le to che chu wang chuanin khotlai thei ka ni lo tin hriat tur chu kan in le lo zong zong hi ka hral vek to ti chu chiang takin hriang che atil a Samantha chuan chung kan in le lo kan ram te chu nang hian hrali tu momo khang te chu kan pahnia kan tho chu dun liau liau har sataka kan tho chu ani kha ngatinga chu tiang mai ti rele tum ti in an pa hne na chuan ril runa takhian rama hral tum chung chang chu an zot le a Mahse apasal Anesto chuan ani mai thei kanom dun laya kan tuak kan lei chu ni mai thei Mahse ka mingin om veka chu wang chuan he ram zong zong in zong zong te lekha chiang takin ka mingin omani ka minga miau chuan mo inga nge ka hral lawang hral ka tum ni lovin ka hral ta ni kha tin ka hril to che kha ti in alo hril chhum maka Samantha chuanin ilo hral man tak takamo ente hei nangin min kalsan chuan ente tuna ifa ka pai meka ifa hi entin nge alo pui tlinanga engtin nge alo than lenang kan ram le kan ini hral boxi engtin nge kom dan tu te min ngai tu phalowem ni ti in apasal Aresto hne na chuan an zot le a Aresto chu lo tong chuak le in soi ngai soi hi anin om zo zai ta ka soi to kha nang hi ka kalsan don chia ifa tu na ifa pai mek chu ka ngai tu to lo tin thatekin lo hring po ni la ani khan miron zong chuak su se nangpon apa ka ni hi hrial reng reng suang che min ti khot lai to su nang le ke hi mi sang kan ni to a kan in zom na hi tu na tang hian ka ti chat ve ka ni chu chu chiang takin hrila nang hian miron zong reng reng suang che tu na chun ka kal to don kan nupui tur ka hmangai em chuan tu na chuan ngak lel takin sulaya khopuya min lo ngak me ka ni ani phot mai le ti in akal san ta nga la Samantha chuan a thei top chuan kal lo tur chuan angel lom loma Mahse chu tia ngen lom nu pon Aresto chuan nunglam chu aron hoi to haulo chu tia Aresto kal nu chuan ril runa le hril hai takin Samantha chuan apum chu andoma chu tia afa apai lai mek alo nei hun puwa farsa na mai tur chu an ngai tu a angai tu zong pon aril ru chu an le ani chutia a indom hnu chuanin Aresto bok chu umji chu aril ruk le ta man mo takin Aresto lam chu a pan le ta Mahse basa chuanin Aresto chu lo chuang man to in baspo chu akal ta maya ril runa le ti ber tu por hrelewin chulai hmuna chuan Samantha chu ave ruka chuti lai chuan apia dewa chuan khopui mi pakhat Carlos chuan chol mang hianin chulai hmuna chuan phone hi alo manga chutia phone man lai chuan apia loka Samantha lu hai tlutur chu avadom man lawa Samantha chu hansoin thienu engi an ngating heti min riem I harem ti in Samantha chu an soi vaka anua chuan Samantha chu lo harin ka thai ka pu avan mak ve kom dan hi kalu kharon hai thu tolo male ti in thiam lo takin Carlos ne na chuan an soya Carlos chuanin Samantha chu handin thatirin Samantha chu Carlos ne na chu lom thu chu ashil mola Carlos chuanin miss engei an I thashim shimem ka thai ti kha I melan dan tang khan I thalo ti riat riau mai hei nawi pai boxia
hitia I hrise lo te chuanin I fa tan po thanang ti in Samantha hne na chuan an soya Samantha chuan ka tha e Mahse ti in engemaw soi zom tum ni om tak hianin a oma Mahse ngoi le da in kalson chu atum ta a chutia kalson atum na chuan Carlos ngai chu a that la tat lo Samantha chu han man dingim thianu lo ding le lokte engemaw har sa nai nei chuanin ka hne na rong kala ke hian pui che ka hrei lo reng reng ania ka hning chu Carlos ani e I hming min hril ve theim ti in an zota Samantha po chuanin a hming chu Samantha ni thu chu alo hril ve mai bok Samantha chu tong chun zomin har sana chu ka nei tak me mai Mahse tu man tun din mana chuanin min tran pui theilawani Mahse nang kapula katlu tur min lo venga imi tran pui na khan kalom tak zet zet ti in akal ta ngala Carlos chuanin Samantha kalta chu a thlir zui vongvonga a ril ruwa engemaw tak chu a omani chuti lai chuan khopui chhunga chuanin meiche pakhat keitena chu alo langa rilu hlim mel tak hianin a khuma chuan lo thu in a pum chu a dom wanga ani po hian nawa pai mek ani he anaw pai hi Samantha pasal Nupui Fa ani Nupui hian nupui nei ti reng reng hi keitena chuan a hre hau lo keitena chuan a pum chu han dom wangin buite ka hmangai che ipa pona mangai ngotang che ti in apum chunga no te chu alo bemol mola chuti lai tak chuan adik chi ani eng tiang ang chin nge ka hmangai chenga eng tiang angin nge ka hmu chak che in hredea si lo ti ri chu a hre ta tlat mai keitena chu hoi chuak fatin chutia ron soitu chu an en chuanin abialpa aresto nge chu ni in aresto chu awa pan wata an pahnih chuan in hmangai tak hian an in ku vongvonga ahma kan soito ang khan aresto hi Samantha pasal ania aresto hi khopui chunga vajinin keitena nen hian an in tongani pa ni to ti reng reng hi keitena chu a hril du haulawa anuwa enge thling zel don ti chu video hi kan en chun zom zel don ni o keitena chuanin ka hmangai ni thum lek po hi ke chuan rei ka tilu tu ka sin ilo le hi ka van lom tak em an tia aresto chuanin kan inang chiani chu ke pon ni thum chung kha rei ka ti tak zeta sin Mahse mo thil pakhat ka hrilang che so khuwa son voi khat ma ka ke le to don lawani helai khopui chunga hian ke hi ko om ve to don ani ti in a hrila keitena chuanin amak thin du tak ka ti khan ti thut thu thin su ipiana khuania ke chuanin sulai khu so chu san turin ka ti lo reng reng che nia atia aresto chuan thu dik tak ka hrilang che sulai hmuna son ko om pe lo tak zetani ka du ber chumo helaya ibula oma nang nena in neya kan follow piang tur hi thatta ka en kola alo pian hun po a dam tak thatta ka en kola chung ko hlim tak ni hi ka du ni sulaya ni thum lai ka wacham na chan po khamo kan in le lo kan ram te kha ka wa hral ve kani chung zong chu kan in nei na sen so le itana man ve ke ka du ni chu thai ti em ti in an zota keitena chon o kha chu ti su ka ti kha ke chu pathian zara hi ka hrisel na tha a tin kasum do na po kal tlunga kan in nei na sen so zong po ke man ka tum thei vek mai don alom chu tianga han thral kher chu I ti ui om e mai atia aresto chon du tak ka hrialom katana in se ni huam ziate tin I in sen na sat to ziate kan in nei sen so zong po nang man in huam vek thu te po min hril to a Mahse mo mi pa ka nia ti thei tok ang chu ti ve ngai lom chu wang chu nia ka in le lo ka ram te ka wa hral ni eng kim sum le pa ya nang karin ngor che chon adik bernang mi pa chet ve hun te po om ve thina nia ti in an hrila keitena chuanin I in tla hrung lu tu kani kha ka hmangai zia che I hretua itan chuan eng kim ko huama sin Mahse I ti towa chu thil hnu le thei an to chuang lo Mahse kan in nei hun tur ka hmalam pang hun hi apoi mo zo kani ti in an in nei hun a nga hlel tu te chu lim takhianin asoya aresto po chuanin keitena thu sei po chu lo zom ve in an pahnia an ti chu an rual dun hle mai chuti lai chuan Carlos po chu basa chuangin an kholam pan tur chuan alo in ruwa man ve meka basi ta thut lai chuan eng ma chu angai tu a arai por tran pui Samantha chungchang bo kha ngai tu le in ama hriat tok lek chuan a phun chuak nu no a amak hle mai khanu kha inga tinge karel ro hian aron om le tlat le ani kha arai por boxia har sanna nei thu le
trần pui tuôn thịt huna chuan min trần pui thei luang ti khan ka hria enge om jian eng le na tinge kalo zo chu lo lo le o a mel han en reng khan lungai na sat tak a mela khan a lang thei tlat bok sia ke hi kawa han mol tak lo zo chu lo turania Mahse trampui ngai ngoi ni chuan pathian in ka hne na aron tir le nge yang chumi huna chuanin miron panani chuanin ke hi katlan cheturan mi lawang engpo ni sela ani ka chu thei hil tumila kamalam pang hun ka ti tur hi apoi mo jok ria atul ngoi ni chuan hilai huna an khuwa ngei hian pathianin minna roi let le nge yang tuna chuan ka hna ka zoma hun to boxi kamalam pang hun ngai tu angai ta zoketi in chulai huna chuan a in se ru trula chuti lai chuan samantha ve thung chu ril ru na takin mun pakhata hian akala chu mun akalna chu anram anpai na saltak ram chu ani chu ram an hung na ban chu vuan chung chuan chulai hmuna chuan athua chulai ram chu thirin aril ru na ti chu a hriat le a apum chu handom pa in boite tuna chuan he ram hi ipain a hral vek to ni keini hi engti kong main min ngai to lowa nangpo hi fasha tur chen akal san che ni hi keima thiam lo vekani boite ke hian ni pa tur kalo thlang sulani min ngai da mangche Mahse ma boite fasha ni mala ke chuan re thei takin ka siam don lo che nia tuna chuanin na ka thor ve to angai ani mai helai thingtanga chuan engma nei kan nei lawa ram kan nei to boxi lo in chena tur tak ngel po ka nei boxi lawa he tirngot chuanin katan ele in tur a om don lawani boite Mahse min ngai da mangche o ke hian ipa tu chu ka thlang sul tak zet ni Mahse ipa chuanin a tura chu a seng ve nge yang ke ni heti khopar thein min siama wak vai turin min da ve mo ani chu pathian hian ala sem ve chu ka ring tak zetani boite ipa hian thlau thlain min thlau thama se mo ke hian ka thlau thlangai lawang che nang mangai tu em nu inei ti hi in hrangreng la itan hian ke inu hian thei top ka chua zel donani Mahse mo lalpa hetiang anga ka fa enkola enkol soilian tur hian nang hian min pui ngai ni itel lo chuan eng ma ka ni lo hi lalpa min piang che ti in pathian hne na chuan an tong trai ngala chutia tong trai zo chuanin a thunna tang chuan han thoin apum chu an chu le hawa buite heleya helai khuwa engma nei kan nei to lawani kalo suang tu an thin zong chu tuna hian atham ralta ni tuna kahma omte hi kanram vek ni thin khan hi Mahse ipa wangin heram hi kanta ni talo ipa chuan heram a hral na poisa chu a chena abial nu thartan mana tumani chu ilo piana ilo selen huna chuanin helai rama te hianin rante kan vulanga chu tiang chuan hlim takin kan ko so hawang ti keman kalo ngai tu thin Mahse ka suang to na zong chu tuna chuan atham ralta ni Mahse ma boite ka sei to kha tuna chuanin imal lawa kamal lawa pathianin min pui dona lom helai mun hi kan chu sananga khopuya e kan zonga nang chu ilo thang lian thei emang ti in chulai mun chu muang changin a in her santa a khopuya kal tur chuanin akal ta a Carlos sol mangpo chu khopuya chuan thleng le to in ama chu chuan a thuwa chutia ma chuwa umlai chuan arel ruwa chuan veya nei ti chu a hriat le a ama hriat tok lek chuan han tong chuakin enga tinge khanu kha ka thei ngil thei mi lo le katan eng mani ka rebok silwa aming khachu samantha in ti mo tun thlinga karel ruwa a omna chan hi ka rathiam thei lawani engtiam malak zui chi nge po ka rathiam box si lo ti in arel ru chu a boi ve le a chu ti rel boi taka omlai chuan alam pan chuan meiche le mi pa chu anon kalphei jan jana chu meiche le mi pa alama local te chu aresto le samantha te anni Aresto le Carlos chu a hmain an lo hreto ti hria takhian nel takhian in Aresto chuan Carlos chu aron ko vata Carlos po chu a thuna tanga loading chok chuan e heu te thu chu chuan Carlos e ke ta na ni rengin hilai hmuna nge non ti don ti in phur takhian in anni panni chu a lo chiau au vata chumi nu chuan in Carlos chuan an thuna hmun tur te chu han ko mu in an pathum chuan ti howin eng mate chu an soi nga luama Thutna chuan thuta chuan lo chuan ding chung chuan an ti hawa Aresto chuan Carlos ne chuan Carlos englawani mo kalau kalna chan chu hei keitana ne hian in nei kan tuma chumi kan in nei huna
local ngay tu chuan ron som che kan tuma hei tu na po som na kal po kan ron kangan ya ti in Carlos ni na chuan an suya keita na chuan ni var chung hian a soi kha dota ni mi alawania hei ka chu ti in ni var chung chuan in Carlos su ka chu an pe nga la Carlos po chuan ka chu lo enin a hnuwa chuan avan ro pui em ti in alo phur pui dun hle a Carlos su lo tong chu le im hei kan no te hi alien to sia chu wang chuan in kan in nei har chuan in apum por lian don lu tuka kan in nei huna anal lo kan hlawa arang thei ang bera in nei hi kan tum ta ni ti in Carlos ne na chuan in an sei ve le a Carlos po chu lo tong chuak ve le in pahnih hian thinlung takin kalom pui chu aresto po thatak ini ngei ka be se ania tin keita na pasal thatak ini don ka ria aresto hi ka mel khri sa ni boka in pahnih hian lim takin nu pa lim tak ni turin ke hian du sak ma sang ber ka hlan chu ani atia chumi hnu chuan aresto chuan in anu pui tur keita na chu han mel zawin Carlos ni na chuan eng lo ani thian pa kan in nei na local turin kan som che ni satli mai lawa nang hian kan in nei na chuan min din pui la ka du ni ka thian thatak ania midang min din pui tur han som do ni la nang anga kom ngei le mer hriat tha hi ka nei lo chu wang chuan katan kan in nei ni a chuan in I hun min siam sak ram ro ti in Carlos ne na chuan an nge na chuti lai chuan keita na po chuan in hun siam sak tur chuan alo ngen ve bok Carlos po chuan e heu chu tiang anga nang ni me wina min som te chuan enga nge kan tlan chiat te lu lang le karon kal emang kadin pui emang chu atia chung thu an han ria chu an pahni chuan an lom dun var hle mai aresto le Carlos lo in resa ni ma sela chu tiang anga an som na ti pui tin thei mai chu an ring lawa chu lai hmuna chuan in an pathum chuan lim takin an in koma an hu dewa chuan aresto te chuan Carlos chu an kal san ta a lai lama chuan aresto le keita na te chu in khal chuk le in mun pakhatha chuan dingin an pahni chuan ti in an him dun le a an in nei hun tur te an fa lo pian hun tur te chu an pahni chuan lim takin an sei du na chuti an pahnia lim takan ti dun lai chuan in an be sei lo takin aresto nupui kal san tak samantha chu a khopui lampan chu alo lang ta thut mai muang chang in kongpui a chuan aron kal naka aresto le keita na motor chunga an ti lai chu aron muchiang hle bok samantha chun aresto chu aron ko ngala aresto po chu hoin keita na po chu aron hoi ve bok fil hai tak chuan an pahni chuan an in en he ho a an ngoi deuh wang nu chuan in keita na chuan in tunge ni a sonu so aron ko che I hrengaim ni atia a chan mai lo wang chuan win thek thok chuan in tunge ka ti sonu se hreloam ni ti in an zot le a chuta aresto chu ron tong sukin ka hriat ngai mi ni lo hrim ti in keita na chu alo changa Mahse keita na chuan a oi lo tul tamai I hming ngatin aron ko chia enga nge hriat ngai mi ni lawang in muto an hrimang ti in an zot le a aresto chuan engwangin nge dot ka suyang I oi lom ni dot ka hril ngai che hriami ti in keita na hne na chuan an ti le a keita na po chuan amak emalom I hmingin aron ko chot che nia ka hre thiam thelo ni jepi nei ani alo ti le a Mahse aresto chu aphana sa hle mai iwa han mak tal tak ka hrelo ka ti chu ti pa in motor chu tinungin atlan ta daya motor an ti nun vele chuan samantha po chuan motor chu ngalin aresto chu a ko vaka aresto miten ompa khati khan mei chedang te lo kop vela mo ifa te hi ngai to lo mo nang hian ila tur khopang ti in aresto te omna lam chu alapan tranga chuti lai chuan keita na po chu alung ala oi thei lo motor chu ti ding tur chuan in Carlos chu an nge na ti ding tura angen sek awang chuan le samantha chu an tlan na san tu a hrida wang chuan Carlos chuan motor chu a ti ding thuta keita na chu han to halin a hnuwa chuan aresto hne na chuan khanu khatunge ti in a zot le a aresto chuan tunge ka hrelo ka ti chu ti in alo chang le a Mahse keita na chuan in dot min hria su I hming po hria aron ko chelom ti in alo hril le a aresto chuan angai te bok mo ka hrelo ka ti kha ka hrelo tak zet ani min ko na po alo hrianga ti kha me rong ko ve po ni mai theisin engma ani ne khan inzom na kan nei ka hrelo ani kha ka hrengai lo tak zet ani enga tinge anin menon ko wanga khati phul hlui ni a omje ka thiam lo ani antia
Mahse Aresto chandana chuanin keitana chu ala lung oi haulo dot min hril su ka ti chu thudik tak min hril ro atilea Aresto chuanin apakhar chu a chule ta keitana biang chu han khoin ente du tak chiang takin kamita hian han ente ke hian dot ka hril ngai che emni ngatinge fuina taka dot hrila che min ngai tlat le ka hmangai chia vui khat ma dot hril che ka du ngai hleinem thudik tak zelani inhena hin ka hril ni engkim nang ma hian zek panai ngai lo shrim shrim ka hmangai lutuk che lom nang lo hi me chi biak dang ka nei ngai reng reng hleinem ti in keitana ku te chu an fo vela keitana po me chia ti taka aril ru chu alo nem vele maya idi tak takem aresto dot min hril mi lo mo ti in aresto chu an zot le a aresto chun akut chu von rang pa in dot ka hril lo che ka ti chu du tak ka hmangai che nang hi khoya ma ka kalsan don lo che ka nupui tan ka thlang to che chu wang chuan rin hel pon min ring hel reng reng su i tan chu ko om rengang ti in a hril le a chumin hnu chuan keitana ril ru po chu nem le in malam pan chuan an kal le ta a nial yam le ta samantha po chu khupui chunga chuan omin in hlo na tur chu a zong meka dor pakhata chuan lutin apum chu adom wangwanga chuti lai tak chuan dor chunga tang chuan nula pakhat marina chu lo kalin samantha chu aron bewata kapi engei du le ti in an bia chutia abiak lai chuan a hmel chu an en chian chuanin a hmela chuan diklo om tla thian a hria I tha em engei an ti in a zot chun zum ngal zata Samantha chun ka tha engma har satna ka nei lo atia Mahse dor ngak tu marina ngai chu a tha hau lo angai thallo ang tak takin Samantha lu hai chu chulai hmuna chuan atlu don tamaya Mahse tu ma chuanin marina chuan lo pom hal vatin chuata chuan atlu na lo hlau mai marina chu amang ang hlea a mai bula te chuan akut chuan hanjapin Samantha chu kapi ti in a ko mol bok alkhum chu han hli sak tu Mahse a hli sak mai theilowa chuti la chuan tampui tu chu a vel roi bok an hnuwa chuan an dor hmun rem chang lai a chuan thut tirin reivak lo hnuwa Samantha chu aron har vele tamaya Samantha ron har chuan angai na hrelo hle mai marina bula chuanin engthil nge thlenga ti in a zot rungata marina chuan tui in tur chu lo pek pa im an boipui dan zong zong ta chu an hril veka tuna chuan engkema traffic tonia doctor po local towa nang ichunga engma har sana om hri to don lawani chu an ti a chumin hnu chuanin Samantha chuan ani le kanote hi ti in an zot le a marina po chuan note po traffic ania engma har sana i nei don lawani nang hian eile in di eitlem de ulaka chu zong chu ni mai in ei thati ma mo ni chu a hrim hrimin nangma a hian I hmela hian engemot a om tlatani engemaw har sana i nei ni har sana i nei chuanin min hril hre mi su kapui hre mi lo che nia atia chumi hnu chuan Samantha po chuanin anun dan zong zong chu a in jeb du bik lewa an hmingte an han hril dun te a Samantha chu rong chuak le in a pasalin a chua san dan te nawa pai thu te tin a pasal chuan nupui dang nei tum thu te a pasal chuan an in le an ram zong zong chu a hral vek to wanga omna tura nei lo thu te le ama le a fa tan chuanin eizon hau taka wanga hilai hmun ron panani te le na zonga hilai hmuna rong kalani thu te chu a hril ngala marina chuanin Samantha chanchin an hria chu a khongai vel hle a lungai reng reng su kan pu hi pafel dewani a ani hna chuan kalo suyenga ani chuan a chhor du mai thei che sin ti in a lo tong thlamwana chu thu Samantha nan hria chu a lom ve hle a in pu chu min chhor du tak takang mo ti in a lo zot ve ngal zata marina chuan kan pu hi pafel takani ani hit tlang wala lani boka ngoite kawarhil watange helai hian lo thur o ti in no chu pe in Samantha chu akal son ta ngala annu reilo te a chuan marina le Carlos chu injui chuakin marina chuan ampu Carlos ne na chuanin kapu hei ka thian nu ka soi Samantha chu nia ani hi nukhongai thlak tak chu ni in ka hria nang hian itran pui thei chuan kalom motang nu thatak po ning ka hria amai ro chu achan chin kim chang eng ma hriat ka nei lo engemaw chu min hril thuka nang po hian ila zot theinia chumi hril tur cha chuan karon ko chuak che ni hi atia an pu chuanin marina thu sei chu ngun tak hian alo ngai thla marina chu alo en ve karbok marina chuan Samantha chu an kowa Samantha po chu a thut na tang chuan dingin Carlos po chuanin
Samantha chu alo en ve bok Samantha chun Carlos chu tinga aron mule phut chu makpo te jok le a Carlos po chuanin makti takin Samantha chu a en renga anhuwa chuan Marina lam chu hoin kalome anha tho tur om ang chu a om mayang engpo ni se min lo vakal san la biak fal lok ka duwe ti in Marina hna chuan an trila Marina po chuan an pu thu sei chu hrethiam takin ole ti in a chang ve maya anhuwa chuan Samantha lam chu han hoin ka kalsan phot mayang che nakina kan in mule donia ti in anni chu akal san ta nga la Marina kalnu chuan Carlos chuan Samantha hna chuanin kan in mule hi ka ring rengani amaklutuk khatia ka kalson nuwa che khanin ka thinlunga hian ni om renga enge matak hi ka thinlunga iluani chu ti hian helai hmuna kan in mule chu nia enge om zian yang le helai hmuna khopuya enge ron ti dona I tha em engte tura local nge ni hrim ti in azot nga zung zunga Samantha po chuanin o ka thalom receptionist po kha a fel khop mai na deal tura ka local ani ti thu hi a hril che em ti in azot ngal boka Carlos po chuanin na dir ka chu a soilom Mahse mo helai kal mule che hi kalom tak zet zetani tin mo note a thaboka te khan that takin nei the don ti po doctor in a soivek chung zong zong po chu ka hrevek to ania Mahse mo karil rupoin chu ti in a mai te chu an hup wang wanga anuwa chuan ka hril dule ka zo du che chu mo eng ti tur ber nge rong kal don ti chu kan zo to che na dil turin ania Mahse nga tinge na dil tura helai hmuna hin local solai khan na dil tu na tho tur om lawami nge no te hian pa nei to lo I chan chin chu minon thril te ti in Samantha hna chuan azot le ngal zung zunga chutia zota ka chuan Samantha po chuan athil ton zong zong chu Carlos hna chuan a hril fai ta veka ka pasal nen kan in thena ka pasal chuan kan in le kan ram zong zong a hral vek boksia chu ba ka ani chuan nupui dang min sena hei ke hian fa ka lo pai bok to si ka fa nen hian eile in tur kan nei nan hetia ka tho chu hi angai ni helai hian hadil tura ka lo kal chan po keile ka fa dam nan nun kho chua thei nan ka lo kalani na chu min pe ram ro ti in an ngen le a Carlos po chuan ka hrie ka tha thiam veke in ha tho tur om ang chu helai hian a om khopang me chiang ngei na thok turin ka duwa nang hi I lo kal le che bok pathian chuan in nang hi aron tir le che ni hi pathian hne na ka tong trai to a pathian chuan ka tong trai chana voina hian atakin miron mutir ta ni hi helai hian iron thok donia Mahse voina ni lo naktu ka o atia chumin hnu chuan pon lam pan chuan an pahni chuan an chuak lun ta a atu kalonia Samantha po chu Carlos te office a chuan na chu a thok ve ta Carlos ne chuan ding dunin na tho tur chu an in hril meka Carlos chuanin heting lai hi in ha tho na mun tur chu nia in ha tho ber tu chu mun ti fai te chuat no fai te mai hi ni Mahse mo I hriat tur chu nang hi halu tukini thok tur ani lo a chan chu mo ipum chunga ino te hian a tur palang chu wang chuan ipum chunga ino te chungai tula no te that takini hring theilo lawange tho chin tok hriang che atia Samantha po chuan ichunga kalom hle mai ni e idu ang nge chuanin thil ani dan tur ang thlapin kalo ti vekang fai taking kalo ti ange chuti ka ti lo chuan nang hi in chir palange min chor hi in chir hle ang ti ka hlawani ti in Samantha chuanin Carlos nia chuan an soya Carlos po chu chu tianga Samantha nan ti chu anui ve suk mai an pan hi chuan thil dang chu soi dunin chumin hnu chuanin Samantha chuan Carlos chu akal san ta a Samantha kal hnu loka chuanin arresto chu Carlos lampan chuan arong kala Carlos nen anin hu vele chuan anin chibain anin kuwa chutia anin ko hnu chuanin arresto chu rontong chun zamin helai mun nai hen ka rong kala arem chang ema helai hian I om ngei ka renga chu wang chuan ka ron kalani I mo ka rong kalna chan pakhat chu mo nang hian chuan lam siam mi asung che ka le hian man ngei nge yang che kan in nei hun kha ni to nia nang ka din pui turinia chu wang chuanin chun lam siam thiang lawang nang hi ka thian thattakinia chu wang chuan nang mai hian rinna ka khat na samai nia ti in arresto chuan an hrila Carlos po chu an nui seka e te renge a hun le ni te chiang takin min hrilanga chung a hun le ni ka hria chuan keipo hun kalo in siam ve mai dona lom a hun le ni te min hrilo chuanin engtinge ka le ti ringot te chu katan hria thiamwa har om ve ti in Carlos chuan arresto chu an hrila arresto po chu alom var var hle mai
nang hi thian tha takini itlan chet ka ring lo renga ma se mo thian pa thil dang dei helai ka ron kala mi chia kal liam ka hmu kha ka hmu to nu ang ka ti reu mai helai na thokei chor nge helai mun ron tlo ve hrim hi ti in arresto chuan Carlos su anzota Carlos po chuan helai ron tlo tu ram pa chu ni love helai na thok thar na thok tur ka lak thar ania so tu na po ron kal mek so I mer hre sa ne chuan I bedumi so ron kal mek so lokal le ti in Carlos su akal tamaya Mahse arresto chu chulai tak chuan a phone chu ron ri in a phone chu a chang ta a phone a chan pa chuan in akal tamaya Carlos chuan Samantha hne na chuan I mer hret ni om deuh helai hmun a hian a rong kala ka mer hret nu ang rewa ti chia so sulai so ti in ko mu mai chu an tuma Mahse chu ti lai tak chuan in Carlos chu a lo kal liam ve chi bok hun te liam zela Samantha po chu Carlos ten hathona chuan a in lo ve trak trak zela Carlos po chu Samantha chunga chuan alom thei hle mai Samantha chu taima in thotur ti ang chu thattakin na ti ve zela in mel hria le thiana in mang turan ni wangin arresto te po chuan Carlos chu anon tlo olawa Mahse chu lai anon tlo chun chuanin maktak mai hian Samantha te nen chuan an in nang thei tlat lo an tan chuan chu van nei na nge an tan van duina lo ni zel don le chu video in ala hril zel don ani chu o ni kha chu Carlos ten hathona chuan Samantha le Carlos chu na an lo thok mol mola chu ti lai chuanin keita na chu chulai hmuna chuan ron kalin Carlos nen chuan anin bengal mol mola Samantha chuan keita na chu arresto nen khan a hmu dun to wangin engemaw tak chu ni in a hria chumini wang chuan in thia film chu atum hal wata Mahse an ni chuan an lo hmu man to wang chuan chulai hmuna chuan nung chonjong chuan a thu ta topa Carlos chuan Samantha chu ko watin Samantha I tha em ngatinge khalai thu dri ngot ti in a chan chin chu ngai ven tak hian a lo zot ngal wata Mahse Samantha chuan ka tha e helai thil tla hi ka char lokalom ti in thopa in akal ta deya chu ti lai chuan in Carlos le keita na te chu anin nei tur chung chang chu soin an ti a chu ti lai tak chuan in Samantha rel ru chu alo nuam lo ve hle mai khanu kha ka hmu nu ni chiang nu tuk arresto nen khan motora khan an chuang chiang ani kan pu Carlos nen hian ain hriat that mel ro pui si khatinga anin hriat that chuan in katan hian an nuam lo thein katan thil poi ani thei ani enge omjin eng o mihring ti hian kan relum mil pui lo chu kan kom thin vak lo bok si a Carlos khan an ni kha kom chuanin an ril ru ang kha pu ve ni chuanin ka chunga hian thil thalo taka thleng the ni Mahse an ni ril ru kha pu lo bokin ka thabok si ka chunga hian Carlos ka pu hi a thabok si ka wa han tha thiam lo tak em ti in a om huna chuan a in ngai tu rawa chu ti lai chuanin Carlos le keita na po chu atuka an hun man dan tur chu ruwa man an lo siam dun mola keita na chuanin ruwa man ai siam thiam khop mai arresto hian tui pui kam ti finet kam vela han kho sak chu nuama ti khopang nang hi mi fing takeni Mahse dareng zat vel nge niang ti in keita na chuan Carlos su anzota Carlos su an ngoi wangwanga a hnuah chuan tlailam ti la tlailam an om zokang dali vel ni se a thamei lo mo ti in keita na hne na chuan an hril le a keita na po chuan a thadon khop mai nangin ruwa man ai siam chu ka po me arresto po chu ka lo hril ve vatange ti in chu tianga ruwa man an siam hnu chuan a thut mun chu tho sanin akal ta nga la chu tia keita na kal hnu chuan muang changin a thut mun atang chuan Carlos chu an thawa Samantha lam chu man mo takin apan thei ta nga la Samantha bula chuan avakal chuan Samantha hne na chuan Samantha dik takin min changte enge nom lo nai nei mi voinei om dan kha nom lo na inei ang tlat mai ti in azot ta nga la Mahse Samantha chuan kapu engma nom lo na ka nei leve ka tha lom ti in alo chang le thoya Mahse Carlos chuan Samantha chana chu a oi thei tlat lo thudi ki soi chiang mo Mahse email kha iwa jam mail se ve atile a Samantha chuan engma dot ka soi lo ani har sana ka nei lo ania eng po ni sila ti tur dang ala tama ka kal san phot meng che ka ti tur ka ti zo lo chuan nang hian min hau palang ti ka hlawan ti in chuan lam siam chuanin Carlos su Samantha chuan a kal san ta deya Samantha kal hnu chuan Carlos chuan Samantha chu enjui wangwangin a che dana chuan engemaw tak chu omina hria a ngai chu a tha lo hle mai atu ka lo ni a Samantha chu ruma tanga lo chuakin pona Carlos nal taka in chei aron mu chuan an pu hne na chuan kapu I tha mo evan nal reng ve ti in alo zota Carlos po chuan a that tua lo changin
อันนี้พอจุนเองอันถูจูอาโลจอดเล็ดเววัตาแล้วก็อันบอสดันเลยอาเจเจจูสมันทาจุนมักติทินเลยจูน่าเปียกนะพอจูเตียลำไงตัวโลจวนนินจูทูริงดจูไงตัวอินอาโลงอยวังฟงจูเตียสมันทางอยฟงตากาจวนนินกาโลสูรันตรงชวกเลยอินสมันทาก็เบียกนะจูเชียมอิทรามอตีอินอาจอดนนเลยจูเวเลจวนนินสมันทาจูอ่างไอตัวราจังจนอารอนหาจกไหมอันปุยนะเบียกนะจูหันช่างฮัลวัตินก็ใช่ก็ใช่ตัวกันเนี่ยตีอินอันปูจูอาเราช่างบาเดียวนกสุดท้ายก็เราสู้รนตรงช่วงอินสมันทานเห็นจวนสมันทาคัทิลใส่ตัวที่มุนเดวินลงไงเถอะวินเฮียนก็เทียนเตนหุ่นไปหมดเดียวกันมังโดนะตีฟินเรียดก็มาทลายดาเลียหุ่นไปหมดเดียวกันมังโดนะนี่สุดท้ายจวนนังเฮียนมินกัลปุยแล้วก็ดูนี่มินกัลปุยเทียงเอ็มตีอินสมันทาจูกัลปุยจวนอสอมาสมันทันจุงถูอันเสียจูมักโปติจกเลยเกยเตจูเฮลายอินทกสัตเลียเวไม่กันเนี่ยจูฟังจนเกยอินรถนักชีปนิโดนเอ็มดีตีอินทรุงตักจวนนี่อันปูกาลสเนนัจวนนินอันสุยกาลสูเตลมสมันทาลามาจวนอันเป็นนายกตันจวนจุดเตียงเจียจุยนี่เลยเนมกตันหินอิลุลุตุกสินกตันมีปุยหมดตะกินีนี่เอ็นเตโมสมันทาตีปะอินสมันทาจูอารอนไม่เลียจุดที่อารอนในปัจจุบันินสมันทากุดจูอารอนวัวนะสมันทาก็เฟียติเล็กก็หมู่ติดจะขานินเกยมาเฮียนดังลำนั้นนัสตักอินเอนี่เกยเฮียนินก็ถึงง่ายเหลวเจียก็กลสนนูปคันนังมาจรเนกังไงตัวนี้อามักปกติเฮียลโจกะดูน่าเฮียนกันอินมุเลตาอิมีเจียกเจียเจียงนังมาเฮียนเจียตัวตั้มตักกันเอนี่ไม่ใช่หัวเส้นเล็ดจักตักอินเฮียกิมีเจียเล่นังเฮียนมินติลมทรีนเวียวันนี้อาติยาสมันทาจวนตักโมจุดเตียงเรื่องรู้เลยมีเจียจุกันในตักโมตีอินอันโจดเล็ดเลยจุดที่อาจจะปาจวนคาร์ลอสมิตตะกาจวนินเอ็นตะกะละคาร์ลอสจวนินสมันทาจูอันดินในเลยนี่ตักนี่โดดเอ็งมากระสวยเลวนี่อิมิจิเลอิเจดันพุ่งเฮียนกตันลมนะเลียรนี่อันนี้นั่นดิตะกาจวนโมสมันทาเกยเฮียนนังฮีกะตีอินอัตรงบาเดอุนกตกะมาเสอทิลสวยตุมจูสวยดูเลยละวินจุดที่ยังมีเจเลเฟลจูอินิวางินวินตายหุ่นมินมันปุยตัวเฮียนินกะโซมเจนี่ก็สมนะจะฮีอีผมเทจวนกะล้มเลอังตีอินสมันทาจูอันทริเลสมันทาปอจวนินจุดเตียงอันปุยนะสมจูฮันเฮียลุยละจูนิเบอร์เฮียนเรบกสีเลวอันหัวจวนนตรงชวกินลุงสิวักเลวเฮียนโอเลนั่งอินมินสมจุนกะเลวกอลเวโดเนียอาติตามาเซอันงอยวังฟังอัฐวมนุฮักตุราจวนินอาบวยตัดลัดไม่สมันทางวยเร่งตากาจวนินกาโลส่วนอังไงตัวจูเสถียมนิอมตะกินเอ็นเตมอสมันทาอีถ่วมฮักตัวราจนบวยแรงสวงเจนังเฮียนินอีอินเมตูรอมอังเดจุกระเสียลมนาวเตยไปตีกระเรงจูวังจวนินอีถ่วมฮักตัวจูเกยเฮียนกรอนเลยดอนเจนี่นัลเดวไม่มีจงปุยนะอันเอ็นจุยไล่ตัวเจอินเมตูรกรอนเลยดอนเจนี่ตีอินอันปัญญจวนินลายอินมุตูรจวนินอันอินกัลสันตาจุดที่ละจวนอาร์เรสโตเลเกยตันาปอจูอันโลบวยดุนเลไม่อันหุ่นมันตูร์บกาจวนินอาร์เรสโตจูลาบวยกาลส่วนจุดเตียงอังจวนหุ่นมันตูรินารัวมันโมอาวันบวยท่ากอนเวตีฟินเรียดกามาเตจวนเอลีอินฮันเซียมเวลปอบวยท่าดอนเสียอีเทียนปากาลสวยจงจูอีปอมเวกโดนเอ็มนีอาติยาเกยตันาจวนินอันนี้นังเฮียนรัวมันดังอินเอมีอินเอบ็อกซี่ลัวรัวมันในเสียมเทียมบ็อกซี่ลัวมีรัวมันเสียมซาโตอีโลสวยเซเลเทียนบ็อกซี่อาติยาอันหัวจวนอาร์เรสโตจวนโอเลอินรัวมันจูอัตรากติกสวยเซลแรงเลยเนมเอ็งมาทิลดังฮิกดูเลยเนมอินเลยกดูชันเตตินกาลสิกาเบียกเชียดมีเหล่านั้นชันเตจูนักเนอิเลเซลมายังเกฮิมีอากันนี่ลัวมีฟิงตะกันนี่ติจูอิเลเซมายังตีอินทอเวงตะเคียนคุมาจวนอันมูเวลอาระเกยเตนาจูรอนตรงช่วงเลยอินอาร์เรสโตจูอาลาติตาวมอติอาข้าติขานเหล่าเตอันวมนวันเนียกระเริลรูนเหล่าจวนนินนาวเตตานปอหินอัทฮัลเวกเทียนียตีอินอาร์เรสโตเนนาจวนอันสุยาอาร์เรสโตจูคุมาจังจวนรอนทวชวกินอาตรงคำจวนนินอันมีเจียดิกตักจูอารอนตาหลังเชียงเล่ไม่เอ็นเตโมกาโลสิกังไงน้ำเมียเลวนี่มาเสกเบียกเชียเลวนัชันจูโมอาสุมเล่ไปฮีกตานละตรังกายโดนะจู่กระเทียดเร่งฟังอันนี้นุปุยละนี่ละวะฟ้าละนี่ละอุปกะเกนี่บักมินไงตัวเล่อาสุมเล่ไปหันมันปุยตัวที่อันเลวแรงอันนี้อีโม
nupui ten nei nga fa te nei hnu chuanin ke ni hi min thlau thangal mak dona asung le pai hi kan man pui thei don lawani tuna hian kan chet vat angai ni kan man pui thei la hian kan tan vat angai ka soyang khan nupui le fanawa nei hnu a chuan mo ke ni hi min ngai to do lo reng ani ti in Aristo chuan Carlos sung chang chu an suya Mahse ke ta na chuan Carlos lawang chu alo hau ve tlat Aristo chu tiang rel ru chu Carlos in apulo hrimang ke ai inin hrema sa jok to a inin komna re jok to poni mai thei Mahse ke ni po hian mi pa hi kan zir ve na sa sin ani chu pathata kania chu tiangin nupui fanawa nei hnu pon ke ni thian te hi min thlau hrimang ti in Aristo hne na chuan an soi ve a heti ngan ti na tang hian Aristotle rule keita na ril ru chu a hriat thei ruak ome keita na hi nusual takani lo ti chu chiang takin alanga Aristotle rule ro chu chiang takin sumle pai ringot angai tu ti le hau sakna ringot angai tu ti chu a hriat ani an hun tiam ang nge chuan tlai lam alo ni a ti finriat kama chuanin Aristotle keita na te chu an lo om dun tarana an panhi chuanin Carlos chu an lo ngak mek ani Aristo chuan Carlos chun lo watling harve nang hian dot min hrilen ni jok lo mo ti in keita na chu avin deuh khara keita na chuan awan mak thin thot o a local ang enga nge mo ani pon dot min hrilanga ke pon dot ka hrilang che ani chu local ang dot theine te hi nei ve deuh ta che ti in keita na chuanin Aristo chu alo hril ve a Mahse Aristo chu ala lung oi mai lo eng wangin nge amana huna tuka anu na rompo che si ani hian min bumani chiang khop ti in ala lung oi lo hle mai keita na chuan ngak fan tu chuanin Aristo chu alo ngen le a Mahse Aristo chuanin ke chun ka ngak pe to lawani ani hian min bumani ti in thin rim takin a ke chu a per tan na chu ti lai chuan an lampan chuanin Carlos chu alo kal ti reng an rasi lo Mahse keita na chuan an en chianga Carlos local mek chu an mu chuan ente so alo kal nge so nang hi ingak theilo lutuk ti in Carlos chu an ko muwa an pan hi chuan Carlos local chu an lo en dun renga Carlos po chu man mo taka an bula chu nong kalin aron phangal zunga thian to min hre thiam teu khai karon tlaya pui ka ti lutuk har sanak nei tlatalo mole he hun pui mo takhi ka man rei pui theidon lo chu ni ka le de ngai ti in an ne na chuan an suya chu thu an han hria chu makan ti dun hle a keita na chuanin Carlos tak mo enge omzia ti in Carlos su anzota Carlos po chuan ni e apoi ka ti tak zet zetani karon tlai na chan po chumi wang vek chu ni a Mahse engma ron thrilo chuwa ron kallo ha ka hre ani ti in an chi bai le te a chumi hnu chuanin Aristo chuan apoi lewe hun min man rei pui do lo mala helai kan sian so zong nang ani tum vek don te chuanin ka ngai dam thawang che ti in an nuya Carlos po chuanin te reng mai heng zong hi ke man ka tum vekang a chan chu mo ka in tiam to nia ka in tiam to na chu ka hlen ngei thina nia Mahse mo vena hian thil pakhat hril du cheu ka nei ka ta na mi poimo em helai hmuna hian ka ron hruai ve ani an tia chu thu an han hria chu an pan hi chuan makan ti dun hle a keita na chu alo phur hle mai tak mo midang ron hruai mi bial nu isoi ngai le i nei ngai pok a hra si lowa awan mak ve ti in phur takin alo zot ngal wata Carlos po chuanin ni e eng main hrilawang hemi hunatan hian kalo khek ve char lom tuna chuan mo ka thian nu samanthai local role ti in motor lam chu an kok ta a motor tang chuan samantha chu lukhum par khum chung chuanin aron chuk ta zana chu thil Aristo nan mu chu makati le zual khermai an pani chuan ngoi rengin an lo ena Aristo chu ron tong chuakin hita nang mo ti in alo tong ba noya keita na chuan Aristo hne na chuan enge omzia Aristo ani ne hian inin hrato mi I hmer hreta mi ti in alo zota Aristo le samantha chu a en ton deuh chen mai a hnuwa chuanin Carlos chu ronin rol ve ngal vatin ni e awan mak ve te phut ve in om dan hi makati zong takani nangni panhi hi in hriana te nei to mi a hmain engmak an la hrebok si lowa min ti bang bolu tukani ti in am panhi chuan an zota a hnuwa chuanin samantha chu ron tong chuakin Aristo soita che ani panhi hne ran hian thudik tak che soita che min hria ni ti hi soita che mi pa zo ki ni chuan I soingam tur ni lom ni ani hne na hian engkim soivek ro atia chuti la chuan Carlos po chuanin ni e enge omzia ni soita che ti in Aristo chu
alo ngin ve bok chuti lai po chuan ango renga keitana po chuan soida che ti in arresto chu alo tur ve chen bok samantha chuan nang hi ni soi ngam lo mo soida che ti in alo tur ve le boka arresto chu amang ang ta hle mai an huwa chuan tong chukin he nu hi kala hrengai lo hrim hrim tun main voi khat ma kala mungai lo ni chu chu za a za hian ka chiang ani ani so ka hriat ngai hnu ni lo hrim hrim ti in chuan lam chu asiama chu ta le samantha chuan thil ni na dik tak chu aron soi chuk ta aresta chu han enin nang hian do ti soi ani keita na le carlos chu an en le te te a chu ta ron tung chuk le in ani nupui hi kan ni thin no te ka pai ni ti a hriat ve le hianin ke chu min tlan chu sana ka no te le ke hi min du lovin ram le in zong zong a thal veka ke hi min tlan chu sana ni nang hian kan ram le kan in i hral na zong zong kha cheng khat te po cheng khat ma min hu chia lawani kha keile ifa hi re thei turin min hu chia ni kha ti in a soi ta fak mai chu tenga samanthan aresto chungchang soi lai chuanin an zawai chuan an lo ngoi thriapa chulaya an thil hria le an thil ton chu carlos le keita na chuan makpo an ti dun jok le a keita na po chuanin samantha tu soi chu ngun takhian alo ngai thla a an huwa chuan ron tong chuakin samantha hne na chuan nang hi sulai motora kan chuan laia aresto rong ko tu khai ni mt in samantha chu an zota thil ni na dik tak aron chuak dona a hriat awang chuanin aresto chu aran in rol tawata nang ni buaina hi awan mak tak em ka sei to kha he thingtlang nu thu sei hi enga ngein oyenga he nu hi ka hrengai lo hrim hrim ani ani hian min pu chiata he tianga kan thil kal tuang pa ngai hi mi ti chiata tu mani khop mai atia Mahse carlos chu aron in rol ve wata ani hian do ta soi mo atia chuti la chon arresto chon o do ta soi ni do dik taka soi ni atia chu vele chuan carlos chon arresto korma chu aron tham ton tona eng tin nge he tiang khopa nau pai por to si hi i chu san thei jok in puile i fa nge an lom ni ani hi rel runa le be dong taka online ani mel ka mu khanin ka rel ru na zualani nang hi ka mel hre le ka thian pa tin ka lo chuang ve em che i zak chei lo mi ten om nu tuk mai ti in arresto chu avin ngal throi thoya samantha chuanin carlos bana chuan lo kuain an pani chuan a kuai then ngala chu vele chuan keita na chuan arresto ku da chuan han vonin arresto heng zong zong hi dot vekani ti min han thrilte I o ka ngei tangin ka hreduni atia arresto chuanin akut chu ron von let vele in boi du tak dot ka seilo min reng ro ti in akun le lam chu an vuan le a ama anga keita na chu abum le thei mai chu areng ni Mahse keita na chuanin aban chu alo thin thak sak wata nang hi ka ring hlol lo che I thi soi hi pakhat ma ka ring to lo ti in arresto hne na chuan a soi ve ta piap piap mai le arresto chuanin lu ta keita na do ko seilo ka mangai che a ti lai tak chuanin keita na chuan arresto benga chuan a beng thlengal suka chuta tong chun zomin nang hi miten om takini nang hian miron hnai to suang che nang hian fasha pahni siam don ani ringo talom ani soi kalsana fasha ani don ke po hian ka kalsan don che miron hnai to reng reng su motor chabi khamin pela kalbo ngal ro ti in an suya chuti la chon arresto chon motor chabi chu pe in keita na chuan alo lave ngal maya Mahse arresto chon keita na chu akwa ngal wata ngaidam chu an dil le ngala keita na chon khoi min tharo min ko reng reng su katen lu tuk che ngaidam hi in dil boy ngai lo hrim hrim atia carlos su in rol watin arresto chu alo pot wata thinrim taka carlos su tongchun som ngalin sota kal turina ti che ni lomi helai hian ke pon thina ka ngai to lo che min kalbo san ro I thian kani to lova tin in pui tur keita na pona du to lo che hi atia keita na pon kal tur chuan alo tu ve ngala chumi hnu chuanin arresto chu akal ta hnu nuwa chutia kal hnu chuanin keita na chuanin samantha chu ron pan na in min thriam ro ilaka puina satak kalo khoyani ani kha min buma pa ni ti reng ka hrelowa ani na soi boxi lo kan hne na chuan a oi om theyang berin thela soi boxi a ke hian kalo oi zel mai boxi apoi ka til tuk khongai takin min ngai damang cheti in ngai dam chu an dila samantha po chu ron tong chokin kalaka hian engma poi khoilo hrim hrim ani thiam lo kha nia I thiam lo pakhat ma om lawani
nang hianin engma ka chunga poi khoilo hrim ania in thla hrung reng suang che khami pa doi zeble ten omnu khan keini pahnih hi min phuna pakhat ma nei lo ni kan kaltir kha kan tan razo kania antia keita na po chu ron tong chuakin apoi ka ti khop mai nawi pai ti ka lo hmuwa I mo ke po hian ani na taka chuan ani fa kha ka pai me ka sin tuna chuan fa hra pahnih an om don ani hi apoi ka ti hle mai ti in samantha hna chuanin anau pai chan chin chu an hril le a samantha chuan ni e kan fa hi pa te lo chuan an than len chu angai don ani Mahse mo apoi te reng sung che ani en kolna an seilen chuanin kan fa te hian mi pa ngai an ni phadon lo ani a chan chu an parel ru suk thlek ang kha an ni ton turan ni boxia keini hian thataka kan en kol chuanin mi pa ngai taka kan fa te hi kan chhuat thei zo kani chu wang chuan irel ru ti pau khola irel ru ti chakla chak takin kan omanga kan fa te kan en kol puitling thei em ang ti in keita na chu a fui ta zo ka keita na po chu ron tong chuakin nie samantha iril ru ang hi ke pon put kalo tu mange nang hi nu that takinia imi ji ang hi ke pon put katum charang min ngai damang chu oti in ngai dam chu an dil le a an pani chuan in ku vongin samantha chuanin ka ngai dam na tur chen engma kapoi khoi lawani atia an pania anin ku zo nu chuanin keita na chuan ani chuan helai hmuna ke pon ti tur ka nei hri to lova kalau kal san phot meng chu ti in chulai atang chuan akal ta nga la chutia kal chu Carlos le Samantha po chuan an thlir dun wanga Aresto chu adu amle afin phakar lu tu ko wang chuanin heleya engma nei lewin ama chu chuan atei taruk ruka chuti lai chuanin Carlos le Samantha po chu in din chil ranin Carlos chuanin Samantha hena chuanin adu zia thu chu a hril ngal ta thor mai Samantha po chuanin chu thu a hria chu makpo ti hle zoka alo be sei ruk chu ni Mahse la chutiang ema an puin a hmangai thu hril chu a ring phalawani lom takin Samantha po chuanin Carlos chu alo chang ve ta a Samantha chuanin ka fa hi tuna chuan fahra ani don talowe pa tak chu nei don ani hi nang hi a hmain kalo tong lo che kha apoi ka ti hle mai Mahse pathian ran buta ngai mai ang o ati a chumi nu chuan nim takin in lam an panta a ole khati zong kha tun tuma karon da theite alo ni le tareng mai thlir tu ngai thatu te in chunga kalom thei lu tu kan o in zawain lodam tha ula kanin mule zel tura be sei photang o hun man nuam le vek ule